October ni kua kum 2013 ah khan Abigail Hernandez, Abby tia an koh chu chawhnu lam dar hnih leh minute 31 ah an school atangin an in lam pan turin a haw a. Kawrlum ṭial leh jeans kekawr haiin boot a bun a, a haw kawngah chuan mak tak maiin a chin hriat zui tur awm lovin a bo thut mai. A chhungte chu an hrilh hai hle a, nasa taka zawn a nih hnuah pawh chuan an zawng hmu zo lo va. Mahse, thla kaw hnuah chuan a chhungten beiseina pawh an neih ngam tawh loh hnuah mak tak maiin an inkawngka chu a va kik leh hlawl mai a. Mipuite chuan chu thu an hriat chuan a chunga thil thleng chu ringhlel rum rumin ruk bo ni lovin ama duh thu ngeiin a tlan bo a nih te chu an ring a. Thenkhat chuan khawngaia lawmpuia hnekin he tleirawl Abby hi an dem zawk zamah nia. Engvanga hetianga mipuite hian dem mai nge an nih? Eng thil nge Abby Hernandez chungah hian thleng ta le? October ni kua kum 2013 a ni a, tleirawl kum 14 upa Abby Hernandez chu a school kaina Kenneth High School-a hun a hman hnuah chuan chawhnu dar hnih leh minute 31 ah an school building chu a chhuahsan a. A piancham lo thleng tur atan a nuin but thar a lei chu a bun a, a tirah chuan a but chuan harsatna a thlen lem lo. Mahse, nilenga a bun takah chuan a thar khawng that lai a lo ni bawk nen, a ke chu a na et et tawh a. An school bus a hahdam taka chuan a inthlen vat vat chu a nghakhlel tawh hle a ni. Mahse, a vanduaina tur a nih vang nge ni dawn ni? School compound a pelh ve leh chuan an school bus tlan chhuak chu a hmu ta mai a. Ungphak chi zia sang a ni tawh lo. Ke a haw chu a tum ta a ni. Darkar hnih hnuah chuan a nu Zenia Hernandez chu a thawhna damdawiin atangin an in lam panin a inkhalh haw a. In a thlen chuan tum dang ang lo takin a lo reh thuap mai a, ni dangah chuan a fanu Abby chuan a lo chhawn ziah a. Mahse hemi tum hi chuan Abby chu inah a lo awm lo ve khian ni. Abby hian khawi lo a kal dawn leh school atanga haw tlai dawn pawhin a nu hi a hrilh ziah thin a. Tleirawl luhlul rual ni mah se, han tih to leh luhlul han chhuah te hi a nei ngai lem lo va. Hmeichhe hlim thei tak a ni a, ran a ngaina a, a rilru pawh a nem hle a. A nu pawh hian a fate zingah hian a pawh zual bikin midin ngaina tawn ang kha a ni. Zenia chuan school ah a la awm aniang tiin Abby te school lamah chuan a kal leh a. Mahse, librarian chuan Abby chu school atanga in lam pana ke a haw lai a hmuh thu a lo sawi si a. Zenia chu a ngaih a tha chiah tawh lo. A ngaih a tha lo naiin a fanu chu mi tu emawin an ruk bo a ring pha lo va, a chhan pawh an khua North Conway chu a himin Inruk bo leh pawi khawihna hriat tur a tam lo hle ni. Motor in a su palh aniang a, a haw kawngah a tlu sual palh ang a, damdawiin a hruai ngaiin a awm aniang tiin damdawiin awm zawng zawng te chu khawl a. Mahse Abby tih hming damdawiin a hruai tu mah an lo awm si lo va. Mite chuan a fanu chu a tlan bo va an ngaihsak mai thei. Mahse, Zenia hian a fanu a hre chiang a, thinrim vang emaw, mipa vanga tlanbo duh tur chiang kha a ni lo. Chu bakah a piancham an lawm tur chu ni thum chauhin a dal tawh a, Abby pawh a phur em em a, tlanbo chhan tur chu neiin Zenia chuan a hre lo a ni. Tichuan, Abby thian tha ber Miranda chu khawlin Abby nen an awm dun leh dun loh te chu zawt a. Miranda chuan school atang an chhuah hnuah in selfie zuaiin an haw kawng a in an loh vanga an inthen hran thu leh a in la inbiak leh tawh rih loh thu a lo sawi a. Miranda pawh hian Zenia bulah chuan Abby hian harsatna te pawh a lo tawk ve thin a, mahse a harsatna tlanchhiatsan duh mi a ni ngai lo tiin a hrilh ve bawk. Hetah zet hi chuan Zenia hian ngaihṭhat lohna lian tak a nei tawh a, a fanu chu misual tu emawin a ru bo ngei niin a ngai a ni. Tichuan police hnenah a fanu chu a bo thu a report ta a. Zenia hi a fanu Abby ang thovin mi ze nghet tlet tlut a ni a, a fanu chu ngaihtuahin a rilru pawh hreawm hle mah se, felfai takin police te hnenah chuan a fanu chu tlanbo duh tur mi a nih loh thu leh a mizia te chu chiang takin a hrilh a. Chhungkaw ngaipawimawh mi tak a nih thu te a sawi hnuah chuan police te pawhin Abby chu ama duh thu ngeia tlanbo va nih an ring thei lo va, rukbo niin an hria a. an case chu an ngai thu tak hle a ni. Darkar reilote chhungin Abby bo thu chu khaw pumah a thang chhuak nghal a, news hrang hrangah puan a ni nghal chuai chuai bawk a. Hetianga mi zawng zawng ngaihven a nih chhan pawh sawi tawh angin inruk bona hi Conway-ah hian a thleng khat hle a. Abby ruk bo a nih hmaah mihring ruk bo an chhinchhiah hnuhnung ber chu kum 1986 ah daih tawh kha niin naute Charles Martin Vosler a ni. Hnuchhui hna chu thaw nghal mup mup a ni a, Conway Police te, Attorney General Office lam leh FBI lam bakah State Police te chu an che chhuak nghal rup a, Abby piancham a lo thlen pawh chuan hmuh a la ni ta chuang lo va. Piancham hlimawm tak tur kha mittui nen Abby-i a lo let leh theih nan Conway khawtlang te chuan bati chhi engin mittui nen Abby piancham lawmpuina hla an sa a. Zenia mawlh chu a lainat awm a, an khawtlang leh khaw mipuite ngaihsakna chuan a tih lawm rualin a fanu hmuh tur reng reng awm lo chuan a rilru chu a ti na tak zet a ni. News channel in an kawm tumin Zenia chuan ka mumangah Abby ka hmu a, a tak rama harh chhuah leh kha mangchhia bakin min hmuak lo tih ka chian em avangin ka hreh tak zet a ni tiin a sawi a. Abby chungah khan eng chiah nge thleng? Keia an in lam pana a haw kawngah khan eng thil nge a tawh han sawi ve lei la. Khatia kawnga kal a kawng chanve a thleng tawh tia khan a butin a ke a nawh pilh nasat avangin a kal chak hlei thei tawh lo va. Muangchanga kal lai chuan car pakhat hi a zawnah chuan lo dingin i lo chuang ve duh em tiin driver chuan a zawt a. A khalhtupa chu misual leh awm tha duh lo hmel puiin a hriat loh vangin a ke a na tawh bawk nen nuam lo ti rilru tak chungin a chhuang lut ve ta a. Minute rei lo te an tlan hnuah chuan khaw chhung lun lai an thleng a, chutah driver chuan a steering wheel chu kuai her pawpin khaw chhung lun lai piah deuhva parking lot fal deuhah chuan a ding ta a. Abby chuan thil dik lo a awm tih chu a hrethiam nghal thuai a, a zam hle a, a seat belt phelh sawk sawkin car atang chuan chhuah tum a. Mahse chu pa chuan a che lai chuan a tin a, a au bengchheng anih chuan tha ah vo zuiin kut kawl a bun tir a, a mit chu tuam sakin dashboard zawn chhuat ah chuan a chhut hniam tir nghal a. Beilet pawh Abby hian a tum ve a. Mahse a ke chu a thip zawk hian a hria a, a rilru chuan min kap a ni maw tiin a hlauthawng hle a. Min kap a, ka thi dawn rau rau a nih chuan ka bei let tur a ni tiin a tal ve phat phat a. Mahse chutia a bei let apiang chuan a ke ah chuan a rawn kap na leh zawk zawk thin a. Silai a kah ni lovin stun gun a kah a ni zawk tih chu a hrethiam ta a ni. A dinhmunin a zir lova tal chhuah tuma bei ai chuan a rilru hneh chu a tum ta zawk a. I thil ti vang hian kei chuan ka haw lo che, min kaltir chuan tumah ka hrilh lovang. Min pawngsual dawn a mi tiin a zawt a. Mahse chupa chuan a zawhna chu chhang ta lo chuan Master tiin min ko ang che tih te mai chuan a chhang duh lek a ni. Rei tawk fang an tlan hnuah chuan misualpa chuan building pakhatah hian Abby chu a zak duhah chuan dumin a hnuk lut a. Mattress ba leh rimchhe takah chuan a theh thla tawp a, a mit tuamna a phelh sak hma chuan fiah lo ruai hian a chheh vela thil te chu Abby hian a hmu thei a. Glass tile chhuat te, thawm ri chhuah theih loh nana bang vela sound proof padding bel khah vek te leh Kawngka tina a kalhna nghet tha tlet tlawt tih hriat tak te chu hmu a, chu zawng aia rap chu a hma zawn taka mipa pakhat Halloween golden mask vuah ding run chu a ni. A awmna mattress kiang an en chuan inthlun behna tur ni awm tak thir chain rinawm tak mai uai fur te chu hmu a, chutah t-shirt ni awm tak chuan misualpa chuan Abby lu chu a rawn khuh a, bike helmet a khum hnan tir a, I au bengchheng maw? Tlan chhuah i tum anih chuan a sawh khaw ka na dawn nia. I thluak hi ka vaw darh vek thei a, i hrawk hrui pawh ka zai chat thei bawk tiin a vo a. Abby chu a mang angin a hlau lutuk chu a kur hlawk hlawk thei a. Ruk bo a ni changa ni thum chhung chu hrehawm tinreng a tuar a. A suang tuah leh a ngaihtuah phak bakin a tuar nasa a, chain a thlun beh reng a ni a. Nghaisak leh pawngsual niin u chhuak tak taka khawihnawmna a ni bawk a. Misualpa chuan ring tak takin hla play a, sawisak a ni a, a na tuar cherry hliah khuh nana a ti ni. A tana pindan chu a thim khup reng a, zing leh zan pawh a thliar hrang hlei thei lo va. A rilruin a tawngtai reng a, a tawngtai apiangin tawngtai tawp khar nana Amen kan tih ang hi a sawi ngai lo. A tawngtaina leh Pathiana auhna chu tawp tir a duh lo va, a mal lo a ni tih a hriatna awm chhawn chu a rilrua Pathian puihna ngen chauh chu a ni. Misualpa chuan Abby hnenah chuan, I chhungte leh khawtlangte pawn an zung nasa che. News ah i lang chei chuai mai tiin a tawngel vel thin a. Abby in beiseina neih laia a beiseina eng tih mihsak a, beidawng taka siam chu a tum ber niin a lang. Police te press conference te chu a phone ah entir velin a nu Zenia in Abby i a ngaihzia leh an lo nghah reng thu tap chunga sawi te chu Abby chuan a en a. Ruk bo a ni changa a vawi khatna atan Abby pawh a tap chhuak hawm hawm mai. Kar hnih chhung zet chu nghaisak leh pawngsual a tawk a. Amah rubotu chuan a chhungten an zawn tawh loh nan kawng awm chhawn nia hriat chu Abby tih tir a tum ta a. Abby hnenah chuan, I nu tan lehkha thawn ziak la, i duh thu ngeia tlanbo i nih zia ziak ang che ti a. Abby chuan a hnial lo, a chhan pawh a rilru chuan tum dan dang a neih vang a ni. Misualpa sawiang chuan lehkha thawn chu ziak a, lehkha thawn hnung lamah chuan a kut tin hian min pui rawh tih te, kidnap tih te a ziak a. Tu pawn a lehkha thawn lo hmu se, mi pakhat talin a message hnutchhiah chu an hmuh a beisei a. Mahse misualpa chuan i message kha ka hmu vek a tih chuan Abby lung chu a hlauhna vangin a phu rang dup dup khawp mai. Abby chuan a rilruiin, Lalpa, min that ngei dawn a nih hi, a ti a. Mahse, misualpa chuan, Na takin ka hrem dawn che ni, mihring anga hrem chi i ni lo tawp hi tiin dog trainer hovin ui an khawi fin dawn lai vela an train a thin, collar, Current kal thei chu awr tirin a ke chu stun gun electric man ang maia taksa a chekna tak siam thei chuan a kap ta a. Au chhuah loh pawh tum se a nat em avangin Abby chu a che vawn vawn mai a. Taksa na a tawrh tawh zawngah chuan a la nat ber tum niin a sawi hial a ni. Misualpa chuan Abby chu an zawn tawh lo a duh thusam a nih tlat avangin a vawi hnihna atan lehkha thawn chu a ziah tir leh a. Ka nu duh tak, hetiang thil inchunga ka tih hi pawi ka ti tak zet tih chu nia. Abby chhungte hnenah chuan kar khat hnuah lehkha chu a thleng a. Zenia ten Abby lehkha thawn an dawn hi November ni ruk kum 2013 ah niin Abby bo atangin thla khat dawn chu a ni ve tawh. He lehkha a thute hi Abby kut ziak ngei a nih vangin Abby chu a la dam ngei tih an chiang ta hle a. A fanu chu la hmu lo mah se a la dam ngei tih fiahna ngaiin Zenia chu a lawm hle a. Chutih rualin hlauhthawnna nasa tak a nei thung a. Thuziak chu a fanu kut ziak ni mah se a tawngkam hman te chu a fanu tawngkam hman thin a ni tlat lo a ni. Abby zia luih tirtu an awm tih chu a rin dan a ni a, hnuchhuitute rin dan pawh a ni ve chiah bawk. Lehkha chu mi tute muiin an fiamna te pawh a lo ni palh thei tiin fimkhur thu hlah chuan lehkha a DNA an hmuh te chu an han test a, Abby DNA ngei chu a ni a. Lehkha khan ama duh thu ngeia tlanbo angin ziak mah se, hnuchhuitute leh Abby chhungte chuan tihluihna ziah tir a nih chu an ring nghet tlat a. Attorney General Jane Young chuan Abby hi a la dam ngei tih kan chian a awm chhun a ni a, risk kan lak ngam a ngai a ni. A nih loh chuan a chungah a chhe ber pawh thleng thei reng a ni tiin press conference chu an ko leh ta chuk chuk a ni. Misualpa beisei loh taka thuchhuah an siam chu ngai a. Mipuite hnenah chuan Abby lehkha thawn an dawn thute chu puang zarin mipuite chu Abby chanchin ngaihvenpui reng turin an ngen bawk a. An case chu tlanbo case emaw inruk bona case pawh ni se mi bo case a nih miau avangin an mit leh an bengte chu chhitpui kar turin an ngen a. Mahse, mihringte hi rilru put hmang inang lo tak tak kan ni miau a, mahni ngaihdan dik ber emaw ti intifing tak tak te chuan Abby zawk chu an dem a, social media chuan ngeiawm tak takin an chhu zui ta hrep mai a. A lehkha thawnah khan, Ka nu hetianga inchunga ka tih hi pawi ka ti tak zet, ka him a, ka dam tha. Mahse, ka awmna chin ka hrilh dawn lo che u, tiin a ziak a. He thu hi mi tam tak chuan an helin Abby chu tleirawl awm tha duh lo kawhmawh bawl hrat a suah sual vanga tlan bo vel mai mai a ni an ti a. A thenin. A thurawn ziah dan chu ruk bo a nih lo tawp chu amah vanga sorkarin a hun leh sum tam tak a khawh ral hi rulh let tir leh vek chi tih te a tir atangin a rinhlelh awm ka ti reng a ni tih teiin social media chuan an sawi zui luai luai a, mi zawng zawng chu ni lo mah se Engkimah hian a tha lo leh mawi lo te hian mihring thinlungah hian bu khuar chak si a, mi comment tha lo tak tak lo chhiar ve a, a tira rilru kawi pu miah lo khan rilru kawi an lo put ve leh phah zel a. Abby chhungte rilru hliamah hian chian phul belh mawlh mawlh chu a ni ber e. Reporter te thleng chuan an rilru chu a danglam tan tawh a, ama duhthu ngei a tlan bo a nia, kan hun hlu tak khawh ralin He case ho lutuk ah hian kan hun kan khawh ral thei tawh lo an ti hmak hmak a. Abby school kalna ah lah aw a rai a chuvang chu lawm a lo tlan bo daih ten ti a. A bialpa Jimmy thleng chuan bei a tawh phah a. Mahse heti chung hian Abby thian tha ber Miranda leh Abby bialpa Jimmy te chuan Abby lam an tang tlat a, a tlan bo dawn lo tih chu an chiang em a ni. District Attorney General Jane Young pawhin a tlan bo emaw ruk bo pawh ni se, heti tawp hian mihring hi khawvel atang hian a bo tawp theih loh. An in atangin pawisa ken chhuah a nei lo va, car a khalh lo bawk a, a thawmhnaw hak lai bak thawmhnaw pawh a keng lo. A bo thut danah hian amah duhthu ngeia tlan bo ai mahin ruk bo a nih theihna lai hi a sang zawk a ni, a ti ve a. Chanchin thar reng reng mipui ngaihven hlawh a nih dawn chuan a theh darhtu chanchinbu mite an pawimawh thin hle a. Mahse, chanchinbu mite lam chuan tleirawl awm tha duh lo tlan bo mai mai buaipuiin kan hun kan khawh ral thei lo an ti a, an beng chu an chhut ngawn tlat avangin Abby case pawhin ngaihven a hlawh lo tial tial a. Beiseina nena lo nghak rengtu a nu leh a chhungte tan chuan a na duh dawn hle a ni. A nu chuan beidawn mai chu a la tum lo. A fanu chu a hmuh leh ngei beiseina nen chuan TV ah a inlan leh a. Chutah chuan Abby tan chuan thu hnutchhiah in, Ka fanu duh tak Abby, ka thusawi ngaithla hian khawiah emaw dam taka i awm ngei ka ring tlat a ni. I rin phak bakin kan ngaiin kan hmangaih ang che. Hmeichhe chak tak i nih thin kha. Keipawh i tan chak takin ka awm zel ang. I huaisen a i fing a, i mawi em em bawk. Ka tan hian i hlu lutuk, i dam a ni tih hi ka ring tlat a, chuan hlauhna aiin beiseina hian thil a ti thei zawk tih hi ka hre chiang hle bawk. Ka mumangah ka hmu thin che a, dam takin i lo haw a, duat takin ka lo kuah vawng vawng thin che a. He ka mumang hian awmzia neih ka ring a ni. A thlen dik nan Pathian hnenah pawh ka dil thin. I nu hian ka hmangaih lutuk che ti nia. Abby bo atanga thlanga hnu March ni 17 kum 2014 ah chuan North Conway atanga mel 30 vela hla khawte takteah kum 30 mi silai siam thin Nathaniel Kibbe chu a in lam pana haw laiin a car chu hmeichhe car khalh hian a rawn su dawt mai a. Hepa thinrim hian a silai phawrh lawkin hmeichhia chu a silai luiin a va chhut tlu tawp mai a. Hepa Kibbe ngei hi Abby ru botu kha a ni. He thil thleng avang hian Kibby chu man a ni a, court chuan a silai leh ralthuam siam a kawl zawng zawng chu police kawtah hlan turin a ti a. Theh lut tura an tih ni ai hmaah chuan Kibby zawk chuan police te chu call-in silai chu a inah lo lam mai turin a ti a. A mizia enin silai theh lut tura an tih te pawh hnial zawk awm tak a nih laia Thehluh a hun hma a, Police te a va call chu a rinhlelh awm rum rum zawk niin nuchhuitute chuan an sawi a. Misual pawi khawih an lo man ve fo tawh thin a, paper work tih zawh hma a, chutianga Police te rawn be hmasa thin chu an la tawng ngai lo a ni. A inah hnuchhuituten va kal chuan mimal taka Kibbe hretu Police Officer Eric Benjamin chuan Kibbe in hnung lama shipping container liampui chu hmu nghalin rinhlelhna eng emaw a nei a. A chhungah eng nge awm a zawh chuan Kibbe chuan court in ka ralthuam te theh lut turin min ti a, thil dangah engmah zawna chhang turin min ti lo a ti tlat a. Dan hrimi leh a kaihhnawih te nena inlaichin a neih leh inhnim hnaih a duh lo hle tih chu a awm dan atang chuan a hriat a ni. Abby bo atanga thlanga hnuah chuan Abby chanchin pawh news channel lianah ti lo chuan chhuah a ni ngai mang ta lo va. Mi tam zawk chuan ama duhthu ngeia tlan bo angah an ngai hmak tawh a. Mahse. Vengchhung news channel lian vak loah te chuan tihchhuah a la ni zeuh zeuh tho a ni. Abby thiante pawhin beiseina la nei rengin Abby tan chuan chan chu an la zel a. Bring Abby Home tih chu website siamin hetah hian Abby tan video leh message te chu an hnutchhiah a. Abby kan ngai tawh lutuk che, lo haw tawh rawh tih te a ni hlawm a. A thian tha tak pakhat chuan a harsa ber ka tih chu ka mamawh hunah che, ka duh duh hunah ka be thei tawh lo che hi ni tiin message a hnutchhiah a. Khawiah emaw him dam takin Abby chuan an message leh video te chu a lo en a, a lo chhiar ngei an beisei tlat a ni. Misual Kibi chu a beisei lo lam daih a, police te nen an inhmachhawn avang khan thil a kal dik lovang tih hlauvin a fimkhur sual hle a. Abby chu engtik lai pawhin chain in a thlung reng thin a, a khum sirah chuan a phuarna phelh buai ngai lovin a duh hun huna tui a intheih tur tui chhawp hnaih sakin tui inna tur pipe a dah tel bawk a. Nilenga a chhuahsan pawha Abby in buaina siam loh nana a ti ni. Mahse reilote hnuah chuan a rilru chu thlak leh thutin Abby hnenah chuan I hre hnem mah mah tawh, i awmna hi ka sawn a ngai tiin hmanhmawh takin a car hnung bungraw danah chuan a khung a. Darkar eng emaw zah tlanpui lehin in pakhatah a pu lut a, pindan hrangah daihin bangah te chuan hrui leh screw te chu a inchhu bet nual a. Kibi chuan tlan chhuah i tum a, kawngka i hawng emaw, mi tu emaw rawn chhan tum tu chein kawngka a rawn hawn rualin room hi mei alin a khat nghal ang a ti a. He pindanah hian Abby hian thla khat tal tawp chu a hun a hmang a, kut kawl a bun tir lai chuan Kibi chuan Engtin nge heng thil zawng zawng hi ka thiam mi hre duem a ti a. Abby in a lu buk rual chuan naupang kum tling lo pawi khawih te an dahna hmun Juvenile Centre a inngaisak dan a nih hi Kibi chuan a ti a. Hei hi Kibi-a'n Abby bula a chanchin a sawi chhuah hmasa ber a ni. Nathan chuan an chanchin inhrilhin Kibi puiin Abby chu a pawh ve tawlh tawlh a, Pathian awm ring lo tu a nih vangin Abby nen chuan Pathian awm leh awm loh chungchangah te chuan inhnialna thianghlim debate te an nei thin a. A ngaihdan zau tak leh Pathian chungchanga a ngaihdan te chu Kibi chuan rilru inhawng takin a sawi bawrh bawrh tawh a, mahse Abby chuan a pawh tak tak thei lo. A chhan chu nitin deuh thaw a la pawng sual reng a, kut a la thlak reng tho a ni. He pa hian Abby hi a hma ai chuan a ring tawh tih a hriat theih a. Tum khat chu rawng taka Abby i a pawng sual hnuah chuan Abby bulah chuan a muhil a. Abby chuan chu pa hmel chu a hmu chiang hle a. A mit a tuam lo bawk nen a hmel a hmuh chian lutuk avangin a that mai ang tih hlauvin Abby zawk chuan a mit chu a hup ringawt a. Ka hmel lan dan i theihnghilh a ngai tia a vo thin vang a ni. Hun a kal zel a, Abby chuan Kibi mizia chu a zir ru keuh keuh reng a. Chutah a thil hriat tak chu Kibi laka nilawm tak leh hriatthiam hmel taka awm hian Kibi tih duh dahna leh nunrona chu a nep phah deuh thin tih a hre chhuak ta a. Tichuan, chiru deuh chung chuan Abby chuan Kibi chu kawm ngeih a tum ve ta a. Abby in a rilru hawn ve deuh takah chuan Kibi pawhin a duhsakna te chu lantir veiin nilenga ina mahni awm chu a ninawm ang tiin lehkhabu chhiar tur te pe thin a. Chung zingah chuan ei siam dan bu te telin Kibi hian a hming hrilh tum lo mah se a hming chu he lehkhabuah hian a chuang kuau mai a. Interview naah Abby sawi danin Thlakua lai ka tang a, Ka tan hun tawp lamah khan ka duh dan leh tum dan ni hauh lovin mak tak maiin keimah khan hlauhna leh hrehawmna a awm tawh lo tiin a sawi a. Hun eng emaw chen ruk bo lo ni ve tawh te pawh hian hetiang hian an sawi thin a. A tirah chuan a hrehawm a mang a ang a, hma hun engkim chu a thim vek niin an hre thin a. Mahse an rilru leh taksa in ngaia nei a, zalenna awmzia an theihnghilh then tawh hnuah phei chuan hrehawm tih em em na nei lo te pawh an awm ve thin an ti a ni. Kibi chuan fanu Neila chu ka fanu te zinga ka ngainat ber tur ang hi nei tiin Abby in eisiam bu chher lai chuan a lo ti a. Abby chuan hepa hian a rilru takin a pawh tawh hle tih chu a hrethiam a. Eisiam zirna bu kawmah chuan hawrawp puiin Nate Kibi tih hi a lo inziak a. Abby chuan tunge Nate Kibi tiin a zawt a. Misualpa chuan, Engtin nge ka hming i hriat a lo ti vat a. Nate Kibby tih chu misual pa hming a ni tih thla sarihna velah Abby hian a hre ve chauh a. Thla sarihna meuhah chuan Abby chuan amah rubotu chanchin te, a hun kal tawh ṭawp ve tak tak te leh a lehkhabu chhiar ṭhin te pawh a hre ṭeuh tawh a. Libertarianism lampang te chu Kibby hian Abby chu a hrilh thin a, sorkar rorelna hnuaia awm chu tha tih loh thu te sawiin hei vang hian pawisa lem tam tak siam chhuah a rawt pawhin Abby hian mak a ti lem lo va, sorkar hian chhiah an la hnem si a, pawisa min ba hnem tawh lutuk, pawisa lem hi siam dun ang aw tiin a phur hle a. Abby chuan a rilru te te chuan ka lakah a rinna nghat nasa tawh hle mai tiin a lawm rilru hle a. Aih pawh ti se awmzia a neih tawh lo vangin a duh dan dan chu a aw e sak mai mai a ni. Pawisa lem print chhuakin hun an hmang dun hnem hle a, Abby chu he misual hian a ngainat tawh vang nge a thinchhiat a chhuah a, a vin deuh hrep tih lo chu a duh lo chung khawih luih tumna a nei tawh lo va. Hmeichhia a mamawh chuan a tam zawkah nawhchi zuar a dawr mai thin a, chung zinga pakhat chu Nashua khua mi kum 27 mi Lauren Monday a ni. Mak tak maiin he nu pawh hi Kibi hian mipat hmeichhiatna a hmanpui lo va, an indawr dawn puiin Kibi chuan tu emaw titipui tur ka duh a ti a, hotel room ah chuan inkawmin Kibi chuan thil sual lian tak ka ti ni a ti a. Lauren chuan, Tu pawhin thil tha lo leh sual kan ti vek alawm a ti a. Lauren chuan Kibi chu han chhai kual vel a tum chuan Kibi chuan a lo duh hauh lo va. A sawi dan ang takin puitling tu emaw titipui tur a duh nih hmel. Titi mai maiin zan hun chu an hmang ral a, zingah Lauren-i a harh chuan Kibi chu a lo awm tawh lo va. Dawhkanah chuan dollar 50 tlip hi a lo awm a. Lauren chu a lawm rilru hle. Phur takin Walmart ah chuan mamawh eng nge lo lam khawm turin a kal a. Cashier chu pawisa pe a, ani chuan minute khat min lo nghak lawk rawh aw tiin a kalsan a. Lauren chuan aw le tiin a chhang mai a. Reilote hnuah chuan cashier chu lo letin I pawisa hi pawisa lem ania, police an lo kal mek a ti ta mai a. Lauren chu a thin a ur khawp mai. He misual pa hian Tu emaw titipui tur a duh vang pawh ni lovin pawisa lem chu dawrah hman a nih hunah hriathran a awlsam leh awlsam loh a hriat duh vang chauh a lo ni. Thinrim takin Lauren chuan Kibi chu a call a, tawngkam chhe tinrenga an khumin engtin nge ka zalenna hmanga mi chhaih kual theih? Pawisa lem a nih thu min hrilh lawk ta che, ka duh nih chuan ka thuin ka hmang ve mai ang a ti tuar tuar a. Kibi khan a hming lem hrilh mah se, online a an indawrnaah a email ID dik taka hman avangin a email address chu Lauren chuan police te pe a, a car lan dan leh a ran dan zawng zawng te pawh police te a hrilh vek bawk a. Kibi hnenah chuan i basement ah khan eng pawh thuk rawh la, i then fai a ngaih hmel, man tur cheiin an rawn thawk chhuak tiin a tawng el a. Tleirawl pawi sawi lo a kidnap tih reng reng chu Lauren hian a hriatpui lo a ni. Gaby chu hmanhmawh takin Abby-i a thuh rukna lamah chuan kalin kawngka chu a hawng thuai a. Engmah hre ve lo Abby chu awmze nei lo hian a vin tuar tuar a. Mahse Abby chuan hepa mizia hi a hre chiang tawh a. Hlau leh kimki taka awm mai lovin Kibi chu pan hnaiin a tih fo thin angin zaidam leh aw nem tak hian eng thil nge thleng, i chungah thil tha lo a thleng ami tiin Kibi chu bengdai thei tur ber chuan a awm a. Kibi chu ngaihtuah hmel tak leh hriatthiam hmel tak hian a lo dawngsawng bawk a. A beisiang ngeiin Kibi pawh Abby lakah chuan a nem leh thuai a, a inbengdai rang hle a ni. FBI agent Brad Garnett chuan ruk bo kan ni a, victim ten an thil tawn an hmachhawn dan tur bu hi ziak dawn ta ila, a bung hmasa berah chuan Abby Hernandez-i chanchin hi ka ziak ngei ang tiin a sawi hial a ni. Kibi chuan pawisa lem an man thu leh a rawn chhui zui thu te chu hrilhin Abby hnenah chuan kan chhuah nghal a ngai a ti a, Abby-in room a chhuahsan chiah chu thil mak tak a hmu. Thla khat leh tih chhung a inkhungna pindan ep chiah chu a hma zawnga Kibian a khungna pindan kha a lo ni reng a, Kibia bunker hi a lo chhuahsan reng reng lo tihna a ni. A hmaa a awmna room hmasa atanga a hruai chhuah khan Abby bum nan kawngah a lo tlan kualpui mai mai chu lo niin a mit a tuam sak tlat avangin. Abby khan a hre lo mai mai zawk a lo ni. Bunker ngaiah khan a let leh a lo ni a. In chung lama a inah chuan a chhoh pui a, Gabby chuan Abby nghawnga shock collar chu phelh sakin a ruk bo tir a, a thawmhnaw hak, kawr tial leh jeans kekawr leh boot, plastic bag duma awm chu peiin helai hmun atang hian i chhuah ngai tiin a hrilh a. Hetiang case ah chuan rubotuin a ruk bo mamawhna a neih tawh loh chuan a that mai thin. Mahse Abby case ah hi chuan a ni ve tlat lo. Amah rubotu hi mihring pangngai tak anga en avang te pawh a ni mahna, misual pa hian thah a hreh tlat tawh a. A tirah khan thah nghal ngai se chu a hreh lo mai thei. Mahse Abby rilru thatna hian a hneh tlat tawh a. A that thei lo te pawh a ni mahna. Motor an tlan lai chuan Abby chu a zam ru hle a, Engtin nge min tih dawn le? Midang bulah min pe dawn nge state dangah min hnutchhiah tawp zawk dawn? a ti ru rauh rauh va. Mahse le, kawng sira khaw hming lo inziak chuan a thinphu chu a ti rang dup dup khawp mai. Hlauhna vang ni lovin beiseina eng vang zawk a ni. Chu signboard ah chuan Conway lam panna tih hi lo inziak a nih chu. Conway chu Abby te chena khua ngei hi a ni. Tichuan an tlan zel a, Gibby chuan Abby-i a kidnap na hmunah chiah chiah chuan car chu a ti ding a, Gibby chuan chhuak rawh a ti a. Ngawi rengin Abby chu a chhuak a, tichuan Gibby chuan chak takin a tlansan ta a ni. Motor vei vak an awm lo va, khawkar kawng deuh a nih vangin a thim tha hle a, van lam chu hawi a, thim chhah tak chuan a ti hlau zo lo. A nui a, Aw Lalpa mi zalen ka ni ta. Min chhan chhuak ta tiin a tap chhuak hawk a. Thlakaw kal ta khan he kawngah ngei hian an in lam panin a kal a, thlakaw hnuah an in chu a thleng dawn ta tak tak e. Thlakaw kal ta a a thawmhnaw leh a bra thlengin October ni kua kum 2013 a a thawmhnaw hak chiah chiah kha a ni. An in kawt a thleng a, pawn atang chuan a nuin phone ah mi a be thawm chu a hria a. Kawngka chu hawngin a nu chu ka va. A nu chuan Abby a rawn ti hlut mai. Kawngka lam chu panin thla kaw liam ta October ni kua kum 2013 a a fanu school bang chuan an in a rawn thleng ve thei ta. A fanu school bang thil tawn hi school naupang school bang tawn atan chuan a rap thlakin a kawng hi a van bi bauh bik tak em. Abby nu Zenia chu a taksa pumin a khur a, a fanu a hmu leh chu a lawm hle a. Hmuh theih kawpin a hmel chu a eng niin Abby chuan a sawi a. Ka hmuh tirh khan a hmelah khan natna leh chauhna ka hmu a. Thlakaw chhung lekin a hmel chu a danglam chak lutuk. A danglam nasa lutuk chuan min ti na tak zet. Mahse, ka beisei ngam tawh loh. Ka nu hmel ka hmu leh chu ka lawm tak zet tiin a sawi a. Mahse, hetah hian Abby tawrhna chu a la tawp reng reng lo. Gabby khan a kaltir dawn khan ka silai an man te kha police ten min pe let tawh a, civil case vanga man ka nei a, case chu a serious lutuk loh vang a ni. Chuvang chuan fimkhur hle ang che, ka hming leh ka nihna i sawi chhuak a nih vaih chuan keimah ang tho va Libertarian ka thian pakhat chu nang leh i chhungte that turin a rawn inlar nghal ang tiin a vau a. A mi ngainat loh te bula a nun rawn theih dan tur hre chiang tu Abby chuan Gabby kalh zawnga hma lak a, a hmangaih em em a chhungte nunna thap chu a ngam lo a ni. Amah rubotu hming chu thuneitu ten zawtin a chhungten ngen ngawl takin zawt mah se Abby chuan a thup tlat a, a sawi chhuak ngam tlat lo. Kha misual lak atang khan a taksa chu zalen mah se a rilru erawh chu phuar beh tlat a la ni. A nuin tap zawih zawihin amah ti hrehawm a rubotu chu a nihna sawi tura tihpuiin Abby chuan kan zavaiin min that turin a lo kal dawn asin, ka sawi thei lo a ti tlat a. A nuin mi tam takin min hual vel a, kan him ang, i him em em ang a tihpuiin Abby chuan hla taka tangpuiin min kap thei tho alawm a ti tlat a. Kum 15 vel chauh a ni a, Abby hi dem chi ni lo. Abby-i a lo let dan te, amah rubotu nihna a sawi chhuah duh lo thu te mipuiin an hriat chuan a tuartu zawk chu an kawk a, an dem leh ta sup sup mai nih chu. Ama duh thu ngeiin kha pa nen khan an tlan bo miau a, a hming a sawi duh reng nang tih te, kidnap tawk te dang nen an va inang lo ve, lemchanna mai a nih hi tih te, ka awi lo a tir atang tawh reng khan drama a tam tawh lutuk tih te chuan. Social media chuan Abby demna chu an chhak chhuak nasa hle a, ruk bo leh pawngsual nghaisak a nihna atanga rilru hliam nasa tak tawk Abby tan chuan tawrhna mai chu a ni dawn lo. A chhungte chuan engkimah an thlawp tlat a. A nu hi mi ze nghet tak nei kan tih tawh kha. Abby chu nawr lui si lovin a rilruah chuan huaisenna leh hma lam pan tura a ke rawn pen chhuak thei turin a fuih sauh sauh a, a fanu chu a thlawp tlat a. Abby thiante ngei pawh chu Abby tan an awm reng a, a rilru tina belh thei tur thil leh a tana tangkai lo midang demna leh hmuhsitna te chu a tawrh belh an phal tawh lo a ni. A tana awm reng leh amah thlawp rengtute zarah Abby pawhin a hnuah chuan amah rubotu nihna puang zar turin huaisenna a nei ve ta a. A hlauh ber chu pawisawi lo hmeichhe dangin an tuar ve leh ang tih chu ni. Tichuan amah rubotu chu Nathaniel Kibi a nih thu sawiin hnuchhuitute chuan Kibi in chu an hual rang hle a. A kawngah pistol a pai nia an hriat avangin inkah mai ring tak chuan an awm a. Mahse, beisei loh takin Kibi chu tharum thawh ngai lovin a inpe rang hle a. Tum dangah pawh man a lo tawk fo tawh thin a, tharum thawh a police te beih let a chin nen. Hemi tum hi chuan beih let tumna pawh nei lovin a awm hle hle niin FBI officer pakhat chuan a sawi a. Kum hnih leh tih chhung zet chu Gibeon hremna na taka tawrh theih nan Attorney General Jane leh a hote chuan hun an hmang a. Kum hnih hnuah chuan finfiahna hrawl tak tak an nei thei tawh a. Kum 34 mi Gibi chu pawi khawihna 183 laiah thubuai siamsak a ni a. Hmeichhia eng emaw zat a khuai khem tawh bakah hmeichhe tleirawl te a ru bo tih kha a ring phak lo hrim hrim a ni. Gibi-a lung ina tan hnuah hian Abby chuan tha takin high school a zo ve thei a. A thil tawn avanga a rilru hriselna in nasa taka a tawrhna pawhin ziaawm lam pan zelin hairdresser hlawhtling tak a ni tawh a. Pasal fanau neiin a nu ang cheiin a fate tan nu tha tak a ni a. A thil tawn behchhana film an siamah executive producer a ni bawk a. Heng zawng zawng a hlen chhuah hma pawh hian a thlen chinah chuan a hlawhtling tawh kan ti thei ang. May ni 26 kum 2016 a Kibi trial neiah chuan huaisen takin Kibi chu court ah a hmachhawn a. Naupang tea Pathian rinchhana ke a pen tlatna chuan a tawpah hnehtu ah a siam ta a ni. Abby hian amah pawng suala ngaisatu Kibi tan hian thu hnutchhiahin a chang chuan China thlun beh anga inhriatna ka la nei thin. Min nghaisak te, min ruk bo te, min khuaikhem leh min thlun beh te, min vauna zawng zawng te kha ka duhthlanna a ni lo, i duhthlanna vang liau liau a ni. Mahse, nangmah vang hian nun hlutna te ka hriat phah a, nitin hian ni thar lo chhuak ka dawnsawn dan leh ka thlir dan a danglam tawh. Zalen nih hlutzia ka hriat thiam phah a ni. Mi thenkhat chuan ramhuai ang hialin an ngai ang che. Mahse, kei chuan ka mihringpui angin ka en thin che a, ka la en reng bawk che. Ka thil tawn avang khan mi thenkhatin min hmuh dan leh min en dan a danglam tawh a, nun pangngai tak hman pawh a harsa thin. Mahse, chuti chung chuan kei chuan ka ngaidam tho che, a ti a ni.